Ale, mipuite tana hriat tur kan han thawk lawk e. Hliam tuar lak chhuah te hi Lalchuai loah kum 50, Lalthleng Diki kum 28, Lalrohlua kum 30, Lalpiandawla kum 63, Lalruatkimi kum 31, White of Laltanpuia, Amos Lalhmangaih Fela, Lalhmangaih Zuala kum 17, Solo Laltanpuia te leh Lianneihkimi, Wife of Lal Mother of Lalruatkimi, VL Rin Lalrinkimi kum 13, Daughter of VL Rodawla te hi damdawiin panpui tawh an ni a, hriat chian an ni a. Tin, Lalpeksanga kum 8, Son of Lalchuailova, pahnihna Lalnunfeli kum 13, Daughter of Lalngaihliana, Lalngaihli, Daughter of Lalngaihliani, Sai Nghing Lovi kum 52, Wife of VL Rodonga te hi hriat chian tawh an ni a, la lak chhuah loh an ni. Hello. Hello hello. Mi pariat Hello hliam hello lak chhuah hello. tawh damdawiin Hello panpui an hello ni a. hello. Tin, mi pathum te hi hriat chian tho niin la lak chhuah lo an ni. Panga ni lo ami tunge rawn list tu chu chu lo chu chu lo social media tunah pawh maw tunah naupang nen panga chu chu nia social media khan pawh. Kawrpui Sangpui kha helam an.